pimua ki thla tuna ming karon soi ho hi chu an ming tak aya ming lem ka da mai ni e ama ero chu khua hi chu dik takin karon ziak thung ani tun ma deuh kumsang kha zakwa somko chhovel kha nita in ka hria mizoram kho pakhat vairam rilama om baira bi khua a tar chhum chia ve to tak pimua ki tharau in lar chanchin ani pimua ki hian tu le fa po anei ve nuala ama hi mizai dam le nun nem tak tu le fa te duat thei tak ani wangin atu te point an nela an ngai thei em thin ani anin hi veng klaber lam deuh veng dai fem deuh leka omani a chutia atar ve to em awang chuan ama po chu a hrise lutuk talo bokani a thi don hnai atang rengin mi te rap le mi te mit mei ruk a hlo to le a hetia adam lo zual ma deuh lok hian atu te phei chuan soi neu neu le ara pom taka a che thin an mu fo to thin ani ma se an a lova mol phau thlaka an ngaya wangin chung thil te chu a chung te chuan an zep thlat mai ani ma se thil thalo le omphung pa ngai lo lutuka a chet ngun tak lutuka chuan an thenom hnai vai le anin leng te point thilom dan chun hai bik si lo voi khat chu atu te zinga mei chenau pangfel ve to tak kum komi ve lekin api pi muaki dam lo chu ruma cho ava pek don lai chuan dam lo khum beta muzoi reng thine ti lo chuan pi muaki chu do kana alo in chei mel mel maya naw pang maya ni wangin api lo in chei mel mel a mu chuan thil dik lo le ara pom lutuka po angai ve lem lo alet le nu chuan anu chauka a eirong bol mek ne na chuan api khamo aler lutuk I makeup a khoyania atia anula chuan naw pang thu soi chu alo beng khon te chiam lem lo ani tum khat le po atupa tlangwal to mingmoya leng rei ve thei deuh mai hi zandar som pakhat vela anula rim zo alo honga anin thlen ma lok kong koilai taka aral khata tanga api in ding chunga akuta alo hui vak vak amu a arap lutuk chu in lama chakmang khengin atlan hong ta thuaya ina thlen chuan api la chu ina damlovin alo lamungat mai boxia chumizan chuan pingmoya chu laureng rengin atlai war thak reng ani heilo po hi atule faten chiang kuang deuh taka han soi chua du chia lo hi an nei nual bok achet dana ara pom le zual ber mai pakhat chu an thenom pa chu zan rei ve to taka azun chua ka thova varanda azung thlave maya ma se azun thlak na zona thil phedeu zek amuta ka chuan zung reng pa in kun niam dewa a en nak chuan a thenom pitar dam lo pi muaki chuan thlanglam atang chuan alo thlir renga a mel rap om lutuka wang po ni mai thei patling meu ani to na in a tre thota pi muaki chu rangmang khengin a in lama atlan che pheile tadaya chupa hlau lutuk chu asama tlakol vek maya damdo in hial pan pui zui ani asoi chuak ngam lok lova pi muaki thi mani loka asoi chuak ngam ve ta ram chawani chutiang takarap thlaka a chet fo nu chuan a boral ve ta a borala an phum tak nu ero hi chuan thil danglam lutuk hriat tura om ta meu lo ma se zan khat chu oem me hun top nu daya a chung te chu kongka kal lovin an lo mu pal hlau maya an mutui lai tak jinglam dar khat le ti vela hian pi muaki thla ni ngei turani nge ram huai sual jok ni zoi te in thom dim thei ang berin kongkhar aron hong riai riai ni ang thom riwa an hriat mai lo dana adam lo laya a chak lo ang che in theilo hian pi muaki thla chu aron bokwak lu trok troka athi ma a adam lo laya amut thin na khum chu apan phei ta zela chuti lai chuan chu khuma chuan atupa te nu pa an mu ani khuma thlen ma deuh chuan afanu nutling pi shuai mu hil chu thil rirek hria in a har zoka ri om na lam afa te khum lam a hoi phei chule pi muaki thla chuan
bokwa kha atu tenu pakhum lam apan phei chu awa muta a makti takin a en deuh renga khuma alon chho mek lai chuan ni thei ngangin a hretalova chu vele kanu a han ti chia chule pi muwa ki thla chu mihring pa ngai thei lo khopin rang mang khengin pon lama a tol chuak ta zot zot mai ani pi hruai hi harlo ta ni se he pitar thlachi mom tak hian atu te nu pa hi engtin takzar boyang mo o tin ka ngai tua thin chuta china chuan pi muwa ki thla hi tun thlengin a in lar zui le ngai tami alo ani he thu hi atu le fa te ka nge atanga ka hriat ani a mak ka ti ema wangin karon zia ka ni e pizame ni thla kha kan khuwa chuan inza somnga borvel kan oma kan kho thlenga nuamin azol de udapa veng hmor lama field po kan nei tha in phula tau chepa in khel po nuam kan ti theile field sira hiang kong oma chu kong chu ram lampanga kalna ol samle pumpel kong hi ni a kan thian ho ram lama kan kal don po in chulai konga chuan kan kal fo thin ani kan khuwa le a che vela chuan ramsa an la tam ve le a sakei le savom po an la om ve nualani classic lai ani a bute kan sengzo to awangin kan ol to le maya tlaya filta chuan keini tlangwal ho football tui tak tak te chu kanin khel fowa veng thlang le chak team te chu poisa kanin choi thina inrin tlai khat chu veng chak hovin poisa chengza thum in choya veng thlang ho chu miron chowa chonhudar thum vela chuan filta kanom kim thap to kan hanin khela kanin khellaya pizame ni em ne na fil sira arom phei chu kan ngai sak lem lo to sualawa tok don ti lo shelok ni ila chuan kan chel ding nge yang fil sir konga a pheilai po chu tu man kan muzui to lem lo kanin khel kan tang hle ani ringot dar kar chan vevel kananin khela kanin ne tok hle chutia thantla a kanin khelai chuan rominga te thian dun sawa ve ho man mo je thian field sir kong pizame ni kalna lama tang chuan an lo thlana kan lo bor ngal hluaya pizame ni vom tla ka tla ti thu an lo soi tamaya ni chin deuh loka field sira aron phei mutu te ho chuan mak kan ti le zuala min thong tak zetani in thlak lovin ruang zong tur chuan kan liam phei ngal veka pizame ni hian dai naya huana neya chuta kal tur chu vom tlaka atla palalo ni a athi chiang hle ni ataksa chu thisenin abual khat vek maya classic te ni boka ruang kan lak chu a kan zon meu chuan unaw mel hai vela ni to a kongpo mei cherne na kalangai to pizame ni hi kumsom ruk paruk mi chia ani a cher ve ang reng hle a asampo truak ve na sato ma se ala chak tha ve le pitar taima ve takani apasal sun to in afa panei chun te chung kuanen ko sa ho anni ruang chu kan hanin zon chok liam liama ma se thisen chu kan bana te aron luang thla a athang kher mai tlom ngai theipo anom manglowa keiro adam lai po a kalaka felve tak thin le min be pe ve viau thin tu ani awangin ka tlom nga ya ka zon ta char chara anuwa kan thian pa soidanin ruang kha pizame ni thla in aron zui ve a nunglam panga arong kal ve zela khuwa thleng minon zui ve ni ati tlema lanaw deuh zok te po malama kal anin chu nak nak dana khan athla chuan nunglama min lo zui ve reng ani te po ka ring tarum ruma ti chuan anina chuan nu le pa ho an lo om treu to a keini po in lam panin kan ho ta a kanin bual vat vata cho kan ei ngala ka thian ten tlaiwar turin minon soma kanina darkar ni don kanom nuwa tlaiwar turin kan chuak ve ta a anin chu azaw lem lowa nula tlangwal chu kan khat moi tok chawa ma se atlai tel tela achan ve vel chu in lama an ho a
Tlite a thot vuk awang te le a boruak a niam rui awanga hote po an nima na. Meichia phei chu nula senior umatlani te thian za ho bak anom to lo. Jing lamdar khat vela karen ta om lo thuta bati panga vel kan chi a ma se thliron tholut mi si lovin bati chu aron thi zel maya kan ti enga aron thi le thin achunga om ho chu kanin mel kual rak to bati bula thungam po anom to lo kan wal upa te chuan an han chikai le thina ma se anuwa aron thi le sap zela pizame ni thla ani ti kan shevek a thente chu lawin an chek klok to a kuang pu te pani po an zai tui thei to lowa tu mala chuan kan zai pui thei to boxi lo in nuaya te pon lama te chuan thom a om renga ui bau ri te a rak vak thom te nen kan sia a jing khuaron wara nu le pa anon thlen khom meu chuan tlai war po chu kan tlem hle to a kanin ho dar san zo tre pani chuna nileng deuh thakin kamu a zana chuan khwar in kan kala kan ban chuan riak turin kanin puluta ma se tlangwal riak ngam kan tlem hle mai kan thian panga le thenom tlangwal pani chau kan ni zanlaya chuan ka zun chuakin min ti har hlola ma nia zung tura pon chua chu she tak kani thian te hola an mutui boxi tholo chuan ka che mai donin ka ria ka thota ma se pona chuan engma ka va mulo ka lut le chu amutlar dal ho bula chuan tu emo alo ding reng mai ka ding chota ka en phei ta renga athim veka wangin tunge ti ka va she mai lo ma se asam war that dana chuan pizame ni nge yani ti ka shengal chuata mutlar dal a in riak ta chu alo chiar ni nge hian ka ria alo endan dana kamut na zon ruak hwaya mu rual chuan aron hoi phei ta mai mela nei reng lo mai chu nei ma se mit nar ka engma nei lo a mel chu alo mam vek maya ka lau tak zet ka tlan chualai po ka hretalo